Awle story thar an chhiar leh dawn a, a story hming hi Edward Lalpek Hlua a ni a, chuan a ziaktu hi Dena Pachuau. Chuan like leh comment leh share te min lo tihsak leh theuh tur khan ka sawm che u ni. Chapter 1 Christina Laltlanmawi POV. A nu bula awm duh tal te chuan awm tir mai la, kan mamawh vak bik hleinem. Kan hrawn ang bawrh bawrh chu hre lo dar hmakin room ah chuan ka lut a, ka thil ti engkim hi sawisel lo pawh nei lo. Min dah bo dan kawng a dap ngat ngat reng mai a nih hi. Ti tak em ah chuan he in awm hi ka duh bik reng reng lo. Chris, zanin chu kal chhuak ila, ka room a rawn luh pah chuan a ti. Na ka peih ve lo tih tur ka la ngah lutuk ka tih chuan a ner nang a, rawn kal ve rawh ka thian te ho pawn an hmu chak ve che ania, chu bakah tih tur sawi reng mai, naktuk a ti atan i khek mai dawn nia, ka khumah muin a ke then lauh lauh a, ka nun a phal dawn ami, khawiah pawh kal dawn ila a sawi sel ve ziah, a fanu duat hi chu. Zan rawn hawng lo chang pawh nei mah se engmah sawi ngai lo a, ka dawr kal hlek pawh hi khawngaih kal tih tura tam tam nen a ti ve hman ziah. Ka dil dawn alawm rawn kal ve rawh aw. I thawmhnaw hak tur pawh ka rawn la ang tiin ka chhan hma hauh chuan a tlan chhuak nghal a. Ka nu leh pa te hi kum 17 mi ka nin an inthen a, ka pa hian nupui dang a nei a, ka nu hi a chang chuan ka lei nat thei lutuk. A dam tha vak bawk si lo nen ka pa lah hian a ngaihven mang bawk si lo. An inthen khan min enkawl an duh ve ve sia, court in kum thum danah min kawl chhuak turin an tia. Ka pa kianga kawm hun ve chiah a ni bawk a, duh lo hle mai la a ngai tlat sia. Ka nuhrawn hian fanu leh fapa a rawn chhawm lut a, a tir kha chuan min duat ve lutuk. Mahse rei telh telh a. Ka awm bo dan tur reuh ta ngaihtuah a, a chhan pawh ro sum vangin ka pa hian hmun hrang hrangah hian ram a nei a, chu chu thih hunah pawh kan unau hian a inzat chian min sem ngei bawk anga, chu thil chu ka nuhrawn hian a rem ti lo bur. Engmah chan ka nei ve lo hi thil duh dan ber a nia, hetiang ram insem tih velah hian ka buai ve vak lo. Kan khua hotel changkang berah hna ka hmu ve hlauh a, chu pawh ka thiannu vang liau liauin thla khatah sing hnih kan hlawh a, hetianga ka thawk ve theih hi vanneiin ka inti tak zet. Kan hotel neitupa hi Mizoram mi hausa te zingah top five a lang pha hial kha a nia, amah tak hi chu hmuh pawn la tlem hle. Awi, hei nalh lutuk. I ta tura thu a ni hial lo maw? Uar fe chuan Mimi chuan a ti a. Darthlangah chuan ka inthlek vang vang a, zep loh chuan inhmeh chu ka inti ve thlawt. U James-a inthlah tir ila tih chuan ka bu ve zauh a. Rei lo ula, i nau kha ngaihven ang che. Buaipui ngai zawk khan i awm leng e, kan chhuak tur chu ka nu chuan a rawn ti a. Ka chhang buai vel peih lo. Buaipui ngai zawkin vawi khat te mah ka la awm lo. A sawi danah hi chuan ka awm zawk te pawh ang rum rum zawk alawm le. I nu ang khan mipa dangte lo va mutpui ve vel ange, ngeiawm zet a tih chuan ka nu Mimi chuan a rawn ti ve nghal vat a, ka inhum ruh ngawt ngawt. Tun thleng hian ka pa hian ka nu hi uire ah a la ngai tlat a, hrilhfiah ka tum pawn a ngaithla duh tlat lo. Ka nu hi ka khawngaih tak zet. Tunah hian ka pi leh pu te nen an cheng ho a, a nau nula senior a awm ve bawk. Thu dik ka sawi mai a nih kha tiin room lama pan nghal daih a, ka pa hian a hrilh a ni chiang ang. A chang hi chuan ka pa hian a ring lutuk te hi ka haw tak zet. Chris engah mah ngai suh tih chuan ka bu zeuh a, ka hmanhmawh ania ka lang u U James-a chuan a rawn ti hmuk a. U James-a nen hi chuan kan inbe tam vak lo ti ila, midang ho nen pawh hian an inbe tam chuang lo. Room ah inkhungin games a khel char char zel a, amah hi tawng tam loh chi ania. Mimi nen hi chuan mi hrang hlak ang vel an ni. A nu ang lo takin an rilru tha a, min ngaina em em bawk. Ka nu thusawi kha theihnghilh sung cheu. Mimi, haw te kha i duh lo lui ṭal ange. Ka nun Chrissy bawk a mawhpuh leh dawn tih kha hria la, rawn haw vat tum ang cheu, U James-a chuan a ti a. Ka hria ka hria, haw vat mai teh, khawvel i tih zim. Pakhat i lah chuan a lo ti hlak hlak a, Fimkhur ula tiin a kal zui nghal a. Ngawi kur thin mah se, a rilru hi chu chhe miah lo. Lut ang tin party na hmunah chuan min pawt lut nghal a, ka kal kher kher chu ka inchhir leh hnuhnawh. Hetiang party na ah hian ka kal duh lo ka tih kha ti nia nia chung chuan ka hawi kual hrek hrek a. A then lo in bawhthlu tawk te pawh an awm, an zak lo zawk emaw ni le? Ngaihven suh tin a thiante awmna lam chu min pan pui a, hei ka unaunu hmeltha em em mai chu pawr fe chuan a ti. A tak a tha zawk a nih hi pakhat chuan a rawn ti vat a, Chris ka thiante an nih hi Mercy, Vincent, Muanawmi leh Kima te an nih hi ka thiante chu min inhmelhriat tir a, ka bu ve nghut nghut a. Lam ang u, Kima chuan tiin Mimi chu lam tuala kai phei nghal a, ka lo let leh vat ang a rawn ti lang lang a, a thiante ho chu nui hawk hawk a. Kima nen hian an ni ve deuh rauh a, Muanawmi chuan a ti a, ka nui ve sup. Hei vang hi ni maw min sawm lui ngat ngat. In ve duh em? Muanawmi chuan whisky chu lek kangin a ti a. Lu ka thing dat a, fel ve a ti sep. Ani kawk tal hi ka ban ve mai bawk a. Vincent an tih lah chuan no dawm pah chuan min melh ran a, kawk chu ka tlak nghal pawp a. Ka kawk in tawh ah chuan a la tui lo ber ang. Ka thil in hi kawk a ni aw zawng lo, ka lu chu hai mup mup a. Chris i tha em? Ka kalsawn tur chu ka paih dawt a, Mimi chuan min rawn dawm vat a, I tha em? Zui in a ni maw? Mangan hmel zet chuan a ti. Tlem te bak kan pawlh loh a thiante chuan an rawn ti vat a, hetiang hi chuan ka hruai haw thei lo. Room ruak a awm em a tih chuan a awm thu sawiin min hruai nghal zat a. Ka awm duh lo lam ang, ka lam chak a nia tiin ka tal faih faih a, tuna ka awm dan hi a nuam tak zet. Mimi, i sual lutuk, ka lam ve chak ka tih chu khumah chuan min thut tir dat a, i rui tawh lutuk a nih kha. Eng emaw zawng kual hrek hrek a, tui pawh awm lo a nih hi a ti leh sep a. A thusawi chu uluk zet hian ka ngaithla kar a. Ka zuk la lawk ange, tikhan lo awm reng ang che, i hria em a tih chuan thuai zet chuan ka bu ve lauh lauh a, lo kalsawn miah suh aw, ngaihngam zan lo chuan a ti. Lalmimi, ka kalsawn lo ang, puar fe chuan ka ti. Min melh vung vung hnuah kal ve hram. A lum lutuk tin ka thawmhnaw chu ka phelh a, kawr hnuai nen chauh ka awm a. Kawngka ri rek rek ah chuan Mimi nih ring chuan ka va kal a, Tunge i nih? A mitmeng rum zet mai chuan min melh run a, a awm zawn ka chen phat rawk. Nang hi ka hmu tawh che, khawiah khan nge aw ka ngaihtuah vung vung a, in hnuai lamah thlem thluk tur an tam zawk ang tiin a rawn lut nghal zat a. Hey, nang pa kha, i hmel that reuh teh reng nen i zak thei lo lutuk ka ti nang nang a. Zanin atan ka room a nih hi. Security a ui duh kher lo chuan i thawmhnaw ka hah la chhuak nghal rawh a ti hmuk a, ka ner nawk. Ka duh lo bawk, i duh leh nangmah kha chhuak rawh ring mang kheng chuan ka ti a. Ka taksa, ka rilru thleng ka control thei tawh lo. I rui tawh lutuk a nih kha. I chhungte call sak kher i duh mi? An fanu hetiang an hmuh che chuan an lawm lo khawp ang kei suk chuan a ti a. I sual hle mai, sual ah sual ah i duh leh phone rawh. Eng atan mah min ti ve hleinem ti chiam chung chuan chhuatah ka thu thla hnawk a. Ka mittui chu tla nghal zawih zawih a. Hmeichhia leh mittui ti hlawkin a rawn thu hniam a, ka lo fawp nghal vat a. Min namsawn lawp chu kal hnaiin ka fawp leh nghal vat a. Min chhang let ve vat. A nghawngah ban suiin ka thiam ang tawk chuan ka fawp ve tan tan a. Min pawm kang lawpin khumah chuan min nghat a. Min fawp zui nghal buan buan a. A lei thap hrak chu ka ka chhungah chuan zei takin a chet kual tir a. A kut pakhat chuan ka hnute a rawn ṭham nghal zat a. Ka za chhuak vek ni mai hian ka hria. Hei aia thui tih chakna in min bual mup mup a. A kamis kawr kilh chu phelh sakin a six pack chiang taka lang kul chu ka zut kual sak a. A hmuiah chuan ka han fawp leh buan buan a. Ka kawr hnuai chu nawr chho tawkin a ka chhung sa ham ham chuan ka hnutiah chu rawn hmuam nghal a. Ka awm ka kang leh nawr thin. A chang leh hni leh dek dek thin a, a tukhum samah chuan ka tham nghek a, a hmui chu sawn kualin ka duh thep laiah chuan a fawp dan dan a, ka awm hle hle thei tawh lo. Chutah a ngaiah bawk chuan a rawn fawp leh a, ka rum chhuak dar dar a, engti turin nge min duh rilruih chuan a ti. Ka pangai hlei thei lo, ka ka hre lo, ka aw zet chu ka hur hmel ngawtin ka ring. Tak zetin ka hnute chu rawn tuai zauh a, Ka mamawh che ka ti sep a, ngaihtuahna fim pawh ka pu hlei thei lo. I duhthlanna a nih hi, inchhir suang che, tiin ka chhungah chuan a rawn lut zawm zat a, ka ṭe ṭhat a. A rei lo ang tiin a chet zawm nghal zat a, nawmna in a rawn thlak nghal vat. Ka chunga la awm reng chung chuan ka hmuiah bawk a rawn fawp leh a, ka lo chhang let nghal vat a, hnuai lam chet pawh a tawp chuang lo. Eng emaw ri takin min delhna avang chuan chiang lo zetin ka meng a, ka lu pawh na ut ut. Ka bula mu ken chuan ka harh nghal kawk a, nizan thil thleng kha ka mitthla chiang tak hian a rawn lang nghal zut zut a, eng thil nge ka tih tak hi? A harh hlau zet chuan ka thawmhnaw chu ka chhar khawm mawlh mawlh a, inha felin rang takin ka tlan chhuak nghal. Ka mittui chu ka hru leh tawk thin. Tunge a nih pawh ka hriat loh hnenah ka thianghlimna ka hlan a, engtin nge ka tih tak ang? Tikha chuan ka nuhrawn pawhin min hmusit tawh ngawt ang. Pasal ka neih hma chu ka thianghlimna vawng reng turin ka nu bulah ka intiam tawh asin. Zankhat thil thu ah ka thutiam chu ka bawhchhe nghal a. Hei a rawn haw tawh alawm, kawngka rawn hawngin ka nuhrawn chuan a ti. I thiannu chu dam deuh tawh em? Ka pain a tih chuan hrilhhai zet hian ka melh haw a, aw ti turin Mimi chuan min rawn signal zeuh a. Awi, nizan khan khawngaih awm daih a, ka rawn kal khan khawi ber ngei awmna ka hre tawh lo a, ka mang an zia kha i hria em? Ka room kan lut chu ka hnungah min zuina ti nghal zat a, ka tha alawm, kan intifai ve lawk ange tiin bathroom ah chuan ka lut nghal a. Engtin nge ka tih tak ang? Ka zaumna chu ka duh thu ngeiin ka hlauh a, engtin nge nu i hmel ka hmuh ngam tak ang? Shower hnuaiah chuan dingin ka ti nghal mawlh mawlh a, ka thiam lo vek a ni. Nizan khan kha hmunah khan kal loin Inah lo awm zawk ilang chuan khatiang thil kha thleng lo tur. Ka chhungte ka hrilh ngam dawn em ni? Kan thleng aw, U Chemsan a tih chuan ka harh chhuak vat a. Vawi thum ngawt kan thleng tawh thu ka sawi tawh, enge ngaihtuah a tih chuan ka nui tawi tak a. Aaa eng ni lo e, a ni aw tiin ka chhuak nghal vat a. Ka kal tur chu ka banah min man chawt a, I tha tak tak maw? Min ngaihtuah hmel zet chuan a ti. Ka tha alawm, let tawh rawh ka ti sep. Chutah min kuah nghal thlawp a, mak ka ti lutuk chu ka ding khawng tawp a. Ka nau i nia, thil tha lo a thlen chuan min hrilh vat dawn e tih chuan ka bu ve zeuh a. Kal tawh rawh, ni hman nuam aw tih chuan aw le tiin ka lut zui nghal a. Hei, vawiin hian hotel neitu pa rawn kal dawn asin, ka hmuh chak tawh zia hi. Sangi chuan ti deuh chhen, ka hne lek lek zawk. Nitin hian a sawi ve zia. A hming ringawt pawh hian ka lairil hi fan hluah hluah ti leh sup a, ka kuk fawk. Khatiang ringawt buaipui lo kha i hna thawk rawh tiin room book tur te chu ka be nghal mawlh mawlh a. Rawn kal khawm ru a rawn thleng tep tawh a ni kan boss chuan a ti. Kan tlan phei vat a, a van rawn thleng har leh si Sangi chuan a ti niah niah. A nghak hlel em em a, a ban daih che nge nui zau zet chuan faka chuan a rawn ti. Kan nui zui hawk hawk a. Tu tak ni ang maw? A hmeltha thu leh thawhrim zia te an sawi luai luai a, amah tak pawh hi kan la hmu lo. Putar dul kiar tawk lo ni mai se. Lalsangzeli lungawi loh hmel mawl hi ka hmu chak. Saw a rawn thleng a chhiat lo zia saw ka beng bulah chuan a rawn ti. A sawina lam chu ka melh vat a, a mitmeng rum tak leh pa tak nen chuan kan mite intawng fuh nghal chat a, a ni saw kan hotu chu maw? Thisa tlukah ka inngai, ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Min melh ngur avang chuan midang ho pawh chuan ka lam an rawn hawi thup a. Chris, i hre ngai ami? Sangi chuan a rawn ti. Teuh lo, ka lo ti nghal vat a. Awi, a chhiat loh zia kha. Kan hna lamah theuh kan let phei hnu chuan Sangi chuan a ti mawlh mawlh a. Min ban ngei ngei ang. Hmeichhe lui loh zetah min ngai ngei awm sia. Keimah zawk pawh hian bana ka thiah lu vat a ngai. A hmel pawh ka hmu ngam lo. Christina Lalthanmawi i awm em? Boss in a rawn tih chuan awm e ka lo ti vat a. Tunah boss office ah va kal nghal rawh tih chuan ka khur nghal der der. Min ban ngei ngei dawn a nih hi. Tinge a hrilhhai hmel zet chuan Sangi chuan a rawn ti. Engmah ni lo, lo hlauthawng suh ka ti ve sep a. Midang thawk ho pawh chuan min en thup a. Edward Lalpek hlua kawngkhar hma inziak chu chhiarin ka chil ka lem khalh a, kawngka chu ka kik dat dat a, Lo lut rawh, chhung lam atang chuan a rawn ti thum dut a, muangchang chuan kawngkhar hawngin ka lut a. Ka va en chuan laptop a bih ngur ngur a, ka ipte a mask ka dah chu phawrh chhuak vatin ka vuah nghal. Nichin kha chuan kan awmna hla a ka hmel hi chiang taka hmuh ka ring lo. Nangmah hi maw Krishnai chu tih chuan ka bu zeuh a, tinge mask i vuah a tih bul hmuk chu kan khuh der vel phawt a, min hre lo tak tak a nih dawn hi. Sir, ka hri tlang lutuk a ka ti ve sep a, a bu nghut. I record ken hian hnaih thiamin thahnem i ngaihzia ka hmu a, a vawi atang ka secretary ai tang ang a tih chuan ka duh lo ka lo ti nghal vat a. Mak tih hmel zet chuan min melh a, Ni e, mak pawh ti reng ang. Tu pawhin secretary nih chuan duh daih zawk ang. Mahse, a bula ka awm reng a ngai anga min la hre chhuak vat ang. Thupek ka nih chu va inkhung fel rawh, chhuah nghal kan ngai ti pah chuan tho thurin tukverh a bulah chuan phone a hmang zui zat a. Hnial ngam chi ni bawk si lo, che sawn lo chuan ka dinna ngaiah chuan ka ding kar a. Hna bang dawn ila ka nu enkawl nan hna ka thaw ngai bawk si. Chu loah ka nuhrawn hian min hmusit zual dawn lutuk tlat. Nangmah vanga ka sum dawnna chhiat ka duh lo a nia rawn tih leh chuan harh chhuak thutin ka tlan chhuak nghal a. Sual thiam ker kawr lutuk mai. Ka chhip thlak dawn emaw ni le ti dawn ila kei ai a boruak hi va sang zawk bawk si. Engtin nge tih che a ban che mi? Counter ka thleng chu Sangi chuan a rawn ti vat a. Ka in awhlumna tur hrui min pe ni mai hian ka hria tiin ka inkhung khawm nghal mawlh mawlh a. Enge awmzia khawngaih kal dawn a ban tak tak che mi? Hlauhthawn hmel zet chuan a ti. A secretary atang turin min ti a, thaw hawk chuan ka ti. A ni maw? Ui, pheichham i man a ni ringawt alawm. I van van nei bik tak, uar fe chuan a ti. Ka chan hi min dawnpui ve se lang chuan hrui min pek bel duh hialin ka ring. Nia, a tha tiraw, ka va kal tawh mai ange, min lo ngai lutuk lo la, nui lui sak chuan ka ti. Awle, ngaihṭha zan lo chuan a ti a. Engmah sawi tawh lo chuan ka office lam pan tur chuan ka pan phei ṭhem ṭhem a. Edward Lalpekhlua POV, Christina Lalthanmawii a thlalak en chuan ka nui suk a, ka hre lo emaw a ti a, engtin nge ka theihnghilh theih teh lul ang? Kha mini khan hmeichhe lui lo zet emaw ka ti a, a tana hmasa ber ka nih kha ka awih lo hial zawk. A hmui sen no chek leh nep taka fawh khan nuam tak zet hrep chuan eng thil nge maw ka ngaihtuah ni? Ka phone ri chur chur chu ban vutin eng nge ka ti nghal hmuk a. Dear, vawiin chu kal chhuak ila. Aw tham nal taka rawn titu chu tu dang ni lovin ka bialnu Lydia i ngei a ni. Tunah hian college ah lecturer hna chelh mek a, nula zaidam leh fel tak a ni bawk. Ka hmangaih em chu ka hre lo a, mahse, A engkim hian min hip tak zet. Ka mitthla ah kha tleirawl hmel te hlir kha a rawn lang hrep leh nghal a. Vawiin i chawl ami ka tih chuan a rawn nui hawk a. Tite, vawiin te chu Saturday a nih hi tih chuan calendar ka en vat a, ka a zo vek tawh. Tunah chuan meeting kan nei dawn a, zanriah kan ei chhuak dawn e ka tih chuan a pawm ve mai bawk a. I marks kha meeting na vuah zui tum em lovang chu tiraw ka tih chuan a mitmu lian zet chuan min rawn melh kar a, ka lo en ve reng nen a hawi sawn leh nghal vak. Tume a pui vak ami? Hma lama melh lui ngat a, damdawiin lam pan zawk teh driver a bulah chuan ka ti a, Timo teh reuh te chuan hlauhthawn hmel zet chuan a rawn ti a, I hritlang a ni lawm ni? Tiin ka melh ve ran a, Aa aw hritlang deuh rauh. Bah nui chuan a rawn ti, ka nui sup. Driver pawh a nui chhuak hawk a. I hritlang deuh rauh sia, damdawi neih nen tir dawn e, nui zen sum zet chuan ka ti. A ngai lo, ka dam tep tawh. Damdawi kei anga a dam nghal a nih mai a rawn ti nghal vat a. A hritlang lo tih chiang takin ka hria. A nih chuan damdawi chu ei la, meeting naah chuan mask a i phelh thei tawh tihna a nih chu ka ti leh chu. Tawng sual inti zet hian lei a chhuah tut a. Aaa, tunah thawt thawt ka ti lo a, Zoitea chuan a rawn ti leh sep a. A luhlul ve ngawt mai. Engmah ka sawi tawh bik lem lo a. Christina Laltlanmawi POV. An thusawi chu theih leh theih loh hian ka melh tawk tawk a. Ka mut chhuah dan chu pui tak a ni. A awm ve tho, darkar thum chuang meeting an nei tawh a, an la inthurual hlei thei lo zui ka ning tawh tak zet. Engei ngaihdan boss chuan a rawn ti a, ka melh vat. Keimah maw? ka ti haw a, ning hmel zet chuan a rawn thaw hawk a. Ka ka hre bik lo in tih dan dan ka ti mawl tawp a, engin sawi ka hre miau hek lo a, ni dang chu ni se ka sawi ve par par ang. Mahse tun tum chu ka mut chhuak nen. An thusawi te pawh ka rilru ka dah hlei thei thlawt lo. Tinge mask i vuah a? An zinga upa lam deuh chuan a rawn ti. Ka hri tlang deuh a ka ti ve mai bawk a. Naktukah kan chhunzawm leh mai dawn e, bus chuan tiin a kal chhuak chu ka zui nghal vat a. Secretary nih chu tha tho mah se a hahthlak deuh a ni. A pen hlawk mai bawk si. A hnungah chuan uite ang maiin ka um dat dat a, a ding thut. Keiin ka lo en bawk si lo, a hnungah chuan ka intauh dat a, Sorry sir ka ti nghal vat. A hmel chu biak huphurh awm khawpin a chang. Meeting dawt leh ah chuan muthlu tawh loin thusawi ngaithla ve tawng che a ti bual hmuk a. Tunah pawh ka mut a chhuah thu sawi phei lang chuan tukverh ah chuan min theh thla daih duh ang. Awle sir, thuawih hmel zet chuan ka ti. A kal zui leh mai bawk a. Min biak reng reng hian ka mitah tak a melh kur zel a, ka zam chhe lek lek zel. Min hriat chhuah ka hlau chu thuhran. A kianga ka awm hian ka thinphur ang thei lutuk hi ka ha phah vek. Lawk sir, ice cream chu ka va lei lawk thei angem ka tih chuan a ding dat a. Kawngsira putar ice cream zuar chu melh zauh a, a tul lo a ti hmuk. Ka va han ngei reuh mai mai chiang. Hetiang mi chapo leh thu duh hnenah hian ka thianghlimna ka hlan chu nia. Ka thiam lo liau liau a ni. I hritlang tih theihnghilhin ka hria tih chuan ka hre chhuak che. Van zah thlak thin e aw. Ngawi reng chuan Bolero ah chuan ka lut nghal daih a. Vawiin kan i hman dan chu chhuan tlak pawh awm lo. In lian leh changkang zet hmaah chuan motor chu din tir a, a rawn chhuak duh kher suh. A inthleng va thlah la, i rawn let leh vat dawn nia driver tur chu hrilh a. Naktuk zing dar riatah office rawn thleng ang che, tlai a thiang lo ti bul hmukin a in lam chu pan nghal zat a. Khawi lam nge driver in a tih chuan Hmar vengah ka ti ve sep a, a tlan chhuak zui nghal. Ka pawm ve lo, tho thurin ka ti. An vai chuan an rawn hawi thup a, Pa, i ti mah mah lo maw ka ti nghek a. Lei duh pawh an awm vek tawh, i nu te chu hmun dangah an awmna tur kan zawn sak dawn nia, inla fel zet hian ka nu hrawn chuan a rawn ti a. Pa, ka nu saw i khawngaih ve miah lo ami? Tunah pawh dam tha lo asin. Enge an awmna kher chu hralh sak i duh? Ka ti nghal chiam a. Heng hi ka nu hrawn thil tha lo tih bak a ni lo vang e. An awmna tur chu ka zawn sak leh dawn alawm, dam thlup chuan a ti. Inthen tawh mau la, khawngaih ve tal tur che alawm. Inthen tawh mau la, khawngaih ve tal ta che. Sawina hlut zia pawh i hriat vek kha. Ka tah mai loh nan ka inhum ruh ngawt ngawt a. I pa thu chu pawm mai rawh. I nu chu a khawngaih ve lutuk, ka nu hrawn chuan a rawn ti. Engmah i hre lo, ka ti let vak a. Lalthanmawi, i nu hi vin reng reng suh ka pa chuan a rawn ti thawt a. Chris, room ah lut phawt ang, Mimi chuan ka ban a rawn vuanin a ti. Ka thing tla hnawk a, ka nu khan a phatsan lo che. Tinge, i hriatthiam duh miah lo a? Hahthlak ti zet chuan ka ti. Lalthanmawi, thil thleng tawh sawi lo khan i room ah han chho rawh, a ti hmuk a. Ka fanu ang chiin ka en che a, i nu chu ka lainat lutuk. Mahse, i nau college kalna tur sum kan mamawh bawk sia, hriatthiam tum rawh. Ka nu hrawn chuan intifel zet chuan a ti a, ka ner sak. A fanu ang chiin min en maw? Ha, ka awih thei lo zawk. Puitling kar inrawlh chu mawi lo tih ka hria. Mahse, ka nu chungchangah hi chuan ka thu mai mai thei bik lo. A hma chuan tuna ka nute chenna ah sawn ka pa te nen kan awm ho vek zel a. Ka nu leh pa, ka pi leh pu te nen an inthen hnu khan ka nu hian sawmin a awm rih saw duh a, ka pa pawn rem a tihsak ve mai bawk a. Saw in saw hlut em em a, a chhan ka zawhin chhungkaw kima kan awmna hmun a nia. Ti hian kan nun hlui hlim awm tak tak te kha kan hre chhuak a, min ti hlim thin alawm a ti thin. Ka nu hi mi zaidam leh tawng duh ve tak a nia. Kan venga cheng ho pawh hian an ngaina hle a, mi thenkhat phei chuan a ui reh hin ring lo bur. Ka nu hian thianpa pakhat kawm ngei deuh mai hi nei a, zan khat ka pa kal chhuah hlanin a thianpa chu rawn leng a, Tuna ka tawn ang che hian a thianpa chuan a hrai rui a, a lo mutpui a, mahse thilpui a thlen hmain ka pa te kha a rawn let hman a, a thinrim lutuk kha inthet kha a rawn nghal chung chung a. Khatih lai khan board exam lai ka nih vangin hostel ah ka awm a, ka nu khan a thiam thu sawi char char mahse ka pa hian a awisak duh tlat lo a, hei vang hian thla thum chhung ngawt ka pa hi ka huat phah bawk. Mahse ka nu khan mahni pa ten haw ngai lo tin min hrilh thin a. Ka nu hnenah pawh a thiam thu sawi tura ka tih pawn engtiang pawn sawi mai la min ring lo ang. A duhthlanna a nia, engtik nge emaw chuan inchhirin a la rawn let ve mai a ti ve mai bawk a. Khatih hun lai khan ka nu pawh khan a thiam thu sawi ve mawlh mawlh reng tho a. Lehlamah kei ka lo awm ve bawk nen inthen lo turin ka nu pawh khan a ngen lawm lawm a. Mahse ka pa chhungte khan ka nu hi tir atang khan an duh lo hrim hrim a, ka pa pawn fuih pawrh nghe nghe. Hei hi ka nu leh pa te nen kan chungchang a nih hi rawn inrawlh ve suh ka ti fak chu ka biang a ri nghal chawrh a. Ka biang tumin mittui tling pam chung chuan ka pa chu ka melh a, tunah khan min beng a maw? A vawikhat te mah ka nu leh pa te hian kut min la thlak ngai lo. Tawngkam thawm reng laia kut thawh kher a tulna awm lo titu ngei khan midang vangin kut min thlak a nia. A kut phah chu enin inthiam loh hmel zet chuan min en a, tawngtuma ang zeuh chu ka tlan chhuak nghal vat a. Mimi leh U James-a pawn min au zui lawm lawm a, kawngpuiah chuan ka tlan phei hlawk hlawk a, ka mittui chu duh lo zet hian ka hru leh tawk thin. A fanu a thisen ngei aiin kha a nupui fa kha a tan zawk a, ka nu hi ka khawngaih ngawt mai. Kawngka kan tur chu motor a rawn tlan thut, eng emaw ri thawt a, engkim chu thim nghal mup. Edward Lalpekhlua POV. Dear, tu emaw ka su nia, engtin nge ka tih ang? Inhruat hlawp hlawp chuan a rawn ti a, Khawngaih awm, ka rawn kal ang, tikhan lo awm tawp rawh. Engmah ka khawih lo la, ka ti nghal vat a, a hlauthawng ngawt ang. Chia i hma chi ni bawk nen, a awmna sawiin kan inbiakna chu kan ti tawp a, Bawiah i kal tawh dawn ami? Remchang awm hunah lei daih kha leng turin rawn sawm ve la, ka chhuak tur chu ka nu hian a rawn ti a, bu zeuhin ka kal chhuak zui nghal a. A rawn tlan thut a, a bul ka va thleng chu khur zui zui chuan a ti a, ka kuah bet vat a, a tha vek, i thiam lo a ni lo tiin a lu ah chuan ka fawp tawk a, tikhan lo awm rawh ka va en chiang ang ka tih chuan a bu ve zeuh a, nui sukin a chalah chuan ka fawp a, a sutnu lam chu ka pan vat a. A hmai hliah tu sam chu ka hui kiang a, ka mi hmu vang chuan ka meng phawk nghal hra a, a chal atang thi chhuak ser ser bawk sorry a chal atang thi chhuak ser ser bawk pawm kangin bolero ah chuan ka mut tir a, a rawn chuang rawh i car chu hnuchhiah mai rawh ka tih chuan a rawn chuang ve vat a, a thi lo ang tiraw ka dar ngheng chuan a phun leh sep a, ka sawi tawh kha hmeichhe nun nem leh fel tak a nia, hei ka duhna pakhat a ni bawk. Khawnge ka fanu chu kum upa lam deuh tawh rawn tlan pheiin a rawn ti nghal chiam a, tarmit a vuah bawk. Krishnai nu ni ngei ang, an hmel pawh in ang deuh. Ka pi tunah chuan doctor ten an en mek a, a tha ve leh vat mai ang kan ti ve hluai a. Thisen a hlauh nasa bawk nen a dam chhuah theihna chance pawh a tlem viau a, ka thil ngaihtuah vang chuan ka thaw leh hak thin. Khawnge ka fanu chu awm? Pa pakhat chu rawn tlan pheiin a rawn ti vat a, a hnunga nupui leh fate ni awm tak chuan an rawn zui ve vat a. Ka fa ti ngam tur pawh kha i ni lo, Christina-i nu chuan a ti. Ka thiam lo vek a ni, lo beng lo tur kha ka ni asin. Inthiam lo hmel zet chuan a pa chuan a ti. A nu leh pa ten inthen tawh ni ngei ang, ka lainat reuh hle mai. Engmawi sawi kha, ka fanu kut i thlak a maw, i va ngam zawk ve, tih pah chuan a kawr awmah thamin a sawi vak vak a. Tlangval pakhat, kei aia kum khat vel lek bakin a upa lo ang, a rawn thelh vat a. Chrissy chu tha ve leh vat mai ang tiin a thlem ve mawlh mawlh a. Engtin nge ting hian a awm theih zawk a? Tu thil tih nge? Nu pakhat zawk chuan pawr fe chuan a rawn ti a. Ka thiam lo vek a ni, Lidei tawng tum chu ka sawi khalh vat a. Chutah ka biang a ri nghal tur chu ka ner sak. Hre rawh, a harh loh chuan dam chhungin zelah hun i hmang tawh ang, nu pakhat chuan a rawn ti hrawk a. Nu, duh tawk tawh teh. Pu Mathias-a fapa a nih hi. Nula chuan a ti sep a, ka pa kha chu hre lo pawn vang khawp ang. A nu chu meng buaina, a hmel atang hian mi tha ni lo tih ka hre nghal. A mawhphurhna ka la vek ang nghet chur chuan ka ti. Engmah an sawi tawh lo a, ka thaw leh hrawk thin. Christina-i nu pawhin hrut leh faih faih thin a. Eng hian doctor a rawn chhuah chuan ka ti nghal vat a. Pathian zarah kan hlawhtling thei hram e, doctor in a tih chuan kan thaw huai. A rawn harh tep tawh em? Keimah rual vel awm pa chuan a rawn ti a. Darkar nga hnuah a rawn harh ang. Tunah pawh hmuh theih tawh. Mahse, ri hut hut lo ula, kan kal phawt mai ange tiin a kal zui nghal daih a. A chhungte ho chuan lut nghal vat a. Tinge, tiangin i sawi a, i hmingchhe vek dawn asin Lidei chuan a rawn ti. A dar tawn tawn ah chuan ka vuan a, Engkim ka kutah dah vek rawh ti pah chuan a banah vuanin cabin ah chuan ka kai lut a. Lidei nen hian high school atang kan inhre tawh a, college kan kal tangin kan inngaizawng a, kan kal thui tawh viau, vawi tam tak sex pawh kan hmang tawh. Mahse indanna kan hmang reng tho a, nupui tur atan chuan ka la suangtuah chhin ngai lo. Khuma hmeichhe mu chu ka en vung vung a, a hmai te chu thisen nei lo ang mai hian a dang bel a, a sira nu chuan a kut vuanin a mittui a hru leh zeuh thin. Ka thiam lo vek a ni, Lidei chuan inthiam lo hmel zet chuan a ti sep a, engmah ka sawi tawh bik lem lo. Kan story te hi ngaihnawm i tia, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiang i hmu zung zung thei ang.